chaw viau ma se amu hil thei mai lo min kyangi po amu hil thei lawa no zirtir angkhan phok la hamin number a chiara tui takin amu hil thei ta atu ka chuan min kyangi chuan a doctor awa hmule a doctor chuan iwi enkol chu enge ana ati a min kyangi chuan englawanya kha uibula omkhan ka him riawin ka sia a uimi veng thin ang mai ni in ka sia ati a doctor chuan I uiming kha hoya nilom ni kha a ven that mel viau che chu ati a min kyangi chuan hoya ni hleinem ka ti ama ka soi uilian chi khamole kha uilian tok mi bau pe deu ma se me chia se ngai lau khamole ati a no a chanchina soina ni chiang mai no apona doctor chu ron mu vele in a doctor chuan engtin nge thin rim thut thun na te kha I control thei to emati a no a chuan nia englawanya pumpel theimia la huna omchina ma se I lo soi to angkhan I pumpel thei lo chuan belet la ani lo chuan enjoy tumro iti ni lom ni kha ati a doctor chuan ani chuan engzong ngei thana ati a no a chuan nui hak pa in tuna chuan in haupui po nuam ka ti to zo ka ti a anui hak zuya doctor chuan voin kadam lo enkol te chu an mi zia dang deuh hlekani hi atiril runau nawa apartment me chepol hau chuan miswalan manta chu an lom kher mai no a lo ho mek chu lo kau dingin ni zan lamte mutuyem ti in an lo be tha hle a no a chu angoi deuh tlata president ni chuan ni zana I che dan ti kan lo sia a kan chuang lu tuk chen ya nimin tlaya kan rin hel che wang khan ti pal lu tuk o diktak chuan nangma khai ni kan ring lo shimshima ma se unit 506 ami khan nangma ini kha aring tlatani kha anti a akit ti hau po chuan adik che an lo ti ve liama no a chuan khanu kha chu theinghil ro u ma se nangni pathum hian milo hwal be dan kha kala shereng ania tuna velem nangma khai ni kan ring lo shimshima in ti le boxia mania unit 705 ami tlan chian na chan po kha ti hian ka che thiam che e ka soi om zia chu in sia em tiltina tangkhan min lo hwal beta chu wanga tlan chha chu ani nge yang me che kora hak wang khan in lo ring hel ringota atan chuan kalbau mai lo kha chu ti theya ne lo ni kha achang chuan in ti ve mama china ni hi ati zeka president ni chuan ole kan sia e kan ti palu tuk o ati a akit te chuan nya kan ti palu tuk o min she thiam sham ro an lo ti ve a an pi ber chuan khang thil thlanga wang khan min horengin patrol na po min kalpui to don lo ti na mi alo ti a ama bok chuan midang hau khan nangma tel lawa patrol chu an du to lo thuan soya atile a thian te chuan a soi dik chia an lo ti le president ni bok chuan kan venga hi chuan hero ti nan shelar vek to che a no pu hero kan ti to chenia an ti a thui shwai te chuan no pu hero ati in an lo ang hal clear a no a po in sum zau to lo anui phu thota an pam thiam mai bok sia mo no a chuan in mi ngai dam dil na ka mamo lo ka hne na ni lo unit 705 ne na khan ngai dam vadil ro u ati a no a bok chuan khamini wang khan she omati ru viau mai the mumal ta khan ngai dam in dil bok si lawa ati a anni hau chuan nya adik chia ngai dam dil kan lo tum me ka lom enge kan ken sakang o ngai dam dil na nan ti vela no a chuan ka kalpho tangi o ati a min kyangi chuan tv a en meka a film enemy te chu anin swal burbura a chang tu pa chu no a mel ang chia che ina mutlata khami zana mi swala beilai te kha amhal chuaya min kyangi chu hlau je thiana thunghala tinge a ka sian na ka hlauta emni ati chula no an noodles thuma tumlai chuan a doorbell an ron met rirala awa hon chuan ei tur an ron deliver chewa a order lau thua soipun ama address chu ani ngei boxia chuta a ron deliver tu chuan poisa an pek lok vek to thua soya no a chuan heng hi ka order lau reng ati a chuti lai chuan min kyangi ron tlan chuakin o kha ke ma thil cha ni kha ron ti a no a chuan enge a ngat nge ka address him han ho khera ati a
min kyang I chuan ka ziak swala ni ka ringa ti a no a chuan ma senga tingi van order hnim em ati a min kyang I chuan atlem bera an order thei chin cha ka order alom I du ve emati a no a chuan ril tram zeta chillem khalin ai ka du law mayang ti a lu atuma ma se anar thei ngang lawa ron chhuak le in englo jajang mian pakhat kha min lo pe ve maila I ei se ngom si lawa ei zom ma in anem vek don sia pakhat kha min lo pe ro ati a min kyang I chuan ole ti ina ei tur chu asem chena dik tak chuan a cha ke breng sia plate pakhat ami chu hei engtin nge kanin sem ta kang in chunga plate ni emati a no a chuan plate te chu nei ve bokie ma se in chunga lo lut la ei dun mai la ati a min kyang I chuan ani chuan ati chi khopang ati a anua an thil ei lai a lo lang min kyang I chuan a ei lian hle a no a chuan makti zeta enin anui suk suka no a chuan takana I eitura hian damdoi pol ro lo mo nga tinge ka chunga hian I thathuta ti ina zota min kyang I chuan ka thathut pon ni lo englawania nimin khan engtinge khapa kha iswal hne zoka ati a no a chuan engmo a lo ti min kyang I chuan zai zir hian pha iti a in han hnek vel te kha icherang boxia martial art vel I thiam ani lo mo ati a no a chuan engma nei lo kha alo ti sam eta min kyang I chuan min zir tir ve thengem khatia ngai ti dan kha ati a please in ati le khera no a chuan engmo a lo ti min kyang I la chuan in lakiu tokin khonga in min zir tir ve ro a lo ti a chet vel dan chuan no anui ati za hle a I du na chuan in khonga in I ti thiam kher mai ati a ama vek chuan engthil chiang e ziri du a self defense mo ati a min kyang I chuan o chu tiang deuh chu a lo ti no a chuan engatan nge ti a mi in an zui ru thin chinge spy in I zo ka ti a min kyang I chuan thiam ve a tha in ka sha a lo ti nya nya a no a chuan ole ka zirti rang che ma se kha te zargan khamhang to mya song che o ati a no a chuan ole ka ti dan ang zel hian lo ti ro o ati a din hun hlo omai om chuan ti hiani kut hum ru la ti hiani kut ti la nung lam le malama rang tokin vaila ati a min kyang I po chuan ati dan ang chuan a lo ti ve zela no a chuan ti chuan I tlan chak thei mai ang ati a min kyang I atop chot lung oi lo zet hian enge a kha tlan chhiat ringot ka du hlei ne mati bai ya no a chuan khatiang kha buai na pumpel dan ani kha ati a min kyang I chuan mi voi khat va to zewan he dan ka she du lom hei englo an sa huat lai te acupuncture point an tiang chi te hi ati a no a chuan an sa huat lai mo a ol sam lutuk mi pa te hian mo sa huat lai mun khata chia kan neya ati a min kyang I alo phurman to te lul nen chulai te chu ka she ve reng o alo ti no a chuan chulai mun chia chu mi pa I hne theina om chunani lo en ro o ti in ti dan tura bazira hetiang hian ti la an kau ki ton na wan la I khup khanin an hnuaya artu an khaya tak I tau ke to mai don ani ati a chuta ama vek chuan tikhani she thiamem ti in a ron thu thla a min kyang I chuan voi khattan min lo ti tir chin te a ati a no a chuan ti chin a ron ti min kyang I chuan o khongai takin voi khat chia min lo ti tir chin te ati a no a chuan chi na nga lo ti min kyang I chuan voi khat chia min lo ti tir chin te ka tok fu mi ala wang chi ati a no a chuan ka tok fu lawang che tia ma se min pet fu shim anga lo ti min kyang I chuan teu lo mai ka khik fu mi ala wang che khongai takin voi khatal min ti tir chin ro ati a min kyang I chuan a pot chonga no a po chuan lo hnar thei talovin voi khat chia ti chin ro ma se min pet fu mi a suang che ati a ti dan tur chu an han in zir tira min kyang I na ron khik don lai chuan no a chu a lo tlan che zela min kyang I chuan voi khat chia lo tlan che su ka khing mi ala wang che ka ti tak ka khik lawang che ti ka tiama che ati a atop na chuan min kyang I chuan no a artui khai chu han tau palta a no a chu na tilu tuka tlu in
a khur ngal chor thei chuak ro ka hmu phaka ron in lar to su chuak ngal ro alo ti a min kyangi po in thiam lo zetin a chuak ngala no a chuan na ti kher mai nileng chuan a bung butu ta a si hluama chuti lai chuan doorbell ron ri in min kyangi chuan eitura lo order sakle chuni in min kyangi ron dak hne na chuan engei sha ta cho min lei sak ringo thian voinai thil ti kha tuam dam don lawania o alo ti min kyangi chu chi da ya ron tlan phein eitur chu pakhata ron la a ngoi rengin na let le a no a chuan a eitur le chu la lutin a topa chuan in chirna thilnung te po pu ve ni hi atinwa no a enge mo min lei sak le tia an han hon nak chuan a chunga chuan ama artui mu ang deuh hi alo om du na anwa supermarket a azuk kala kongkhar chu alo in kala ngak tunu chu anhu loka ron langa khonge kaldeya customer chan hnemlu tuka sinati a chunu la chuan kapos poi ni mon le baduma ka kallok ati lai chuan ama thil thleng kha she chhuak zoka no a chuan room zeta melin ama khan badum kan nei lau khai ti sia atinwa no a min kyangi thil lei sakha e talavin supermarket a chuan a in ho kwara dorngak tunu chuan ei tura ron pek bela no a chuan enge omzia hi alo ti thwai dorngak tunu chuan a expire to thawa I ei theyang alo ti a no a chuan enge omzia hi ngatinge tu po mai hian ei tur min pe kan chak em a atinwa no a dorngak tunu hne na chuan a expire to sia ka ei chuan ka pumanat pha em lawang mo ati a dorngak tunu chuan I pumanat chuanin badum ka man tir to ang che alo ti no a chuan itlai mama alo ti le hluka chunu kal tur chu ron let le in englo mihur zan wak thin kha iman ti kalo sia a avati a no a chuan nya ni e alo ti dorngak tunu chuan diktak chuan I zana ti ka hlawangai to lova kalom thu soina ni kha avati le a no a chuan ani chu kalomi o alo ti a ma se a chunga hian strawberry o mami a te ti vela chutia hlim taka anin bilai chu min kyangi chuan pona tangin alo hmurenga dora chuan chi dai hian a ron luta no a chuan alo mel no lo khop mai a thil lei lai chu pek molmolin ranglu tukhian dora tang chuan a chhuaka min kyangi chuan man hmo zeta thil lei na ron zui ngala ka cholei sak chi kha tui ti emaron ti a no a chuan alo chang du lova min kyangi bok chuan self defense kha engtikangi min zirtir chunzo mangati le a no a chuan iwa han zam lo tak self defense zirtir te chu ila be seingama ati a kabul hnai om chuan kanazia chuwang chuan kabul hnaya lo om to su ti in anin haule neka anin ngei ve tan to te reng nen min kyangi chuan thinrim ve fe hian ngai dam dil che ka tum ve na sat te reng nen in du ve hle mai mo tuna tang chuan min biak le chuan keipo ui kan ni to anga ti a no an live om na han thlen ve chuan min kyangi chuan thadeu hian pa a local ro elevator a hian chuang du nanga ti a no a chuan a omdan te thut chu a she thiam lo hle a engthil nge muti atum le to le atinwa no a min kyangi chuan ngai poi mo lovin local vavat ro ati a no a ava phei chuan elevator a chuan mi pakhat kordum su tha helmet full face khum hi alo ding renga no a chuan min kyangi na hlau ti she thiamin o ka in nga tir chi a pui ka tilutuk o kalila ati a elevator a chuan an pathum chuan an chuang chho hawa chupa la chuan min kyangi chuai en lu phiana min kyangi chuan hlau zet thian no a korbana avwan deuh chaya du tok le photila kan channel te min lau ngai hlut saka milau subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milau subscribe sakle ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya